เทียนเลยขบุเทียงลิมิเลวเชียรังกุรินขัวมีเตนติรโกโปละเลยขทนนี่นะปุงนี่นะนิมาศิลาเกมาลำทัวจงเฮฮีกะโลตุมตัดลัดอันนี้ลุงไงจุงจวนอินเฮนาโลกัลเลโตโลตูรินกินกติลุงไงสีเจ้าจวนกติลุงไงเวกโลจวนตูอินเงมิติลอมตาอังเลจุดจวนข้าเงข้ากะเจียกันนี่จุดโลจวนกะโลกัลหุนะกะลอมนะตูรเตละกะจวนลุงไงนะกะมุโซดาเงกะลอมนะจูอินจาลอมนะอันนี้กรินสักลมสีเจวะมิตุยดำตักละจุงอินทินลุงเชอมเลทับหางเอมากะเจียกันนี่ค่ะจู่ติลุงไงอินอมนะตูรอันนี้ละว่าอินจุงะมังไงนั้นนะสเลจวลกันนี่ฮีอินเชียเทจอกนะตูรินอันนี้โมเชตูเตไงดำนะนิมาศิลาตูปอินมีเตอติลุงไงจวนเกมาเจ้าฮีมิติลุงไงอันนี้ละว่ากติลวดตุกเหลานะตูรินอินซาอินอติลุงไงเล็กเชอุจอกเจ้าอันนี้จุดยังมีตานจวนมีตั้มตะกินอันเชมจุดตัวนี้จุดที่จวนเชมเลโตอันเฮกินง่ายดามินอินขมวนจอกตูอันนี้จุดที่เราจวนเองเอมตีอินมีจุดยังจูอลุงไงลุตุกna in alem so da ange chu mi awang chuan ama lama in mangai na chu inget turin ka nge na cheu he mi awang po hian ka zia ka ni kong tin re nga thu in oi lo ka fia theina tur cheuin eng konga po mi in ngai dam apiang ke po in ka ngai dam ve a ke po in ka ngai dam to sa chu eng po kalo ngai dam to chuan nang mani awangin Krista ma chuan ka ngai damani chuti lo chuan setanan min din chan khal da ange angam thlem na chu kan hai si lawa Troas khwa pola manganna in Krista chan chin tha hril tura Troas khwa ka thlen lai khan lalpa a chuan kong milo hon sakna a ka unaw pa tita chu ka hmulo awangin ka thlaraw lama chuan muan reng ka nei chuang lova chuti chuan an ni chu tong tha in ka thla a ka chuaka Macedonia rama ka kalta a Krista zara ne na ima sela Krista a ne na a min hruai fo tu le keimani manga mun tina ama hriat na rim hriat tir tu pathian ne na chuan lom thu amro se chandam mek a tele boral mek a te chuan pathian tan Krista rim tui kan ni si a pol khatte tan chuan thina laka thina tur rim kan lo ni ta kan lo ni a pol khatte tan chuan nun na laka nun na tur rim kan lo ni a chung anga tan chuan tu te nge tling zawang mitam takin pathian thu hi mi te bum a sum don nan an mang angin keini zongin kan mang ve si lawa ti tak zet zokin pathian tir zokin pathian mit muin Krista chuan thu kan soi thin ani atu thiang him lalpan kan tan mal som ro se amen